Ka channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. A hmasain ka video te min hlusak a min ensak thin tu te zinga 193 zet chu ka channel la subscribe lo te in ni a. Thiam lo te mah ni ila min subscribe a like leh comment te min pek thin hian ka lawm thin em em a. Video siam leh zel turin min ti phur em em a ni. Chuvangin khawngaih a min subscribe sak turin ka ngen cheu a ni. Lalpa tawngtaina hi Kristian zawng zawng te chuan kan hre vek a, inkhawmna leh puipun nikhua kan hun serh a tawp khar nana kan cham thin ber a ni a, naute tawng theihlim kan zirtir hmasak ber thin pawh a nih kha. Mahse he tawngtaina hi kan thiam tlang hle chung pawhin he tawngtaina awmzia leh thukzia erawh hre loin kan cham liam mai thin a ni. He Lalpa tawngtaina Isuan min zirtir hi min zirtir dan a thumal ang chiah chiah sawi turin min zirtir lova, Kan tawngtaina a thupui kan dah tel tur leh tawngtai dan tur min zirtir zawk a ni. Mathaia bungruk changkua atanga chang 13 ah chuan, Chuti chuan nangni chuan heti hian tawngtai rawh u, Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tiangin lei a min ti rawh se. Vawiinah hian kan eikhawpin chaw min pe ang che. Kan ba te hi min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan sual tura thlemna min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram chu i ta a ni si a, tin, thil tih theihna leh ropuina chu kumkhuain i ta a ni. Amen, tih a inziak a. Heta kan Pa vana mi hian fa tak kan nih zia leh Pathian chu Pa tia ko tur kan nih thu min zirtir a. Isuan unau tia min koh hi a zak lo a ni. I hming zahawm rawh se tih hian Pathian chu zahawmna a nih zia leh a hming chu fiamthu emaw fimkhur lo taka kan hman loh nan a ni. I ram lo thleng rawh se tih hian Pathian chu kan Pa vana mi chauh a ni lo a, khawvel lal pawh a ni. Pathian ram lo thlen theih nan hnam zawng zawng te hnenah chanchin tha hril turin min zirtir a ni. I duhzawng vana an tiangin lei a min ti rawh se. He ngenna hian thuawihna min zirtir a, Pathian duhzawng chu tunah vana miten an ti ang a, lei a miten ti ve turin min zirtir a ni. He a chunga tawngtaina pathumte hian Pathian hming chawimawi a nih theih nan, a ram din a nih theih nan leh a duhzawng tih a nih theih nana tawngtai turin min zirtir a. Tichuan, vawiinah hian kan eikhawpin chaw min pe ang che tih hian kan mamawh dilna a entir a, kan pa hnenah nitina kan mamawhte dil tur leh a tuk atana lungkham lo turin min zirtir a ni. Kan ba te hi min ngaidam ang che, keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan tih hian min zirtir chu midangte kan ngaihdamna chu keini pawh ngaihdam ve kan nihna tur a ni a. Midangte chunga kan tih loh tur chu Pathian hnenah min tihsak turin kan dil thei bik lo ang. Sual tura thlemnaah min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che, tih hi Pathian hnena tanpui tura ngenna a ni a. Kan chungah sual hnathawh a lo thlen a, kan hneh theih loh hunah Pathian hnenah tanpuina dil turin min zirtir a ni. A tawp berah, Ram chu i ta a ni si a, Tin, thil tih theihna leh ropuina chu kumkhuain i ta a ni, Amen, tih hian a hmasa ber ang khan Pathian fak leh chawimawi turin min zirtir a, kan Pa chu thil tih theihna leh thuneihna zawng zawng leh hming zawng zawng aia chungnung zawk a nih zia min kawhhmuh a ni. Tichuan, kan tawngtai dan tur chu tiang hian a ni. A hmasa berin, Pathian, kan Pa chu fakin chibai buk rawh. Tichuan, i duhdan zawng ni loin Pathian duhdan leh remruatte i chunga thlen theih nan leh chu Pathian duhdan zawk chu pawm thei turin thuawihna dil rawh. Chu mizoah chuan i mamawh leh i duhzawng thilte Pathian hnenah dil rawh. Tichuan, i sualnate leh i thil tihsualah ngaihdam dil rawh. Tichuan, sual leh Setanan min beihna lakata venhimna leh tanpuina dil rawh. A tawp berah Pathian chu ropuina leh chawimawina hlan chungin a tawp i khar dawn nia.